chue ka sente tan sale daural ka pian puye Reng lal ro Phumruk Bung Phumruk le palina ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte vungate pani chu ankal tluang viawa ama ero chu ni dang ang chuan ankal sot lu tuk lem lo zong ani e nung lam po zong kal sot harngang ani ang chumi baka tuk chuak an ma viau lem lo bok nen chumi ni chuan mong kai khoram wal an pel thei shama ria bok te solin vunga po annam turin khan apum lam a khoi de ureu wangin ngai alo thei chi lawa natna ero ani haklo ataksa achaklo ve deuh chuan kongkalpo rin ai takin ati sot lo ve dewani anin pe meu chuan khuwa thim chel chol to a sarep an fun saka wang chuan chome dang ngai to an ngai lem lo bok nen ei rong te bol ngalin rei vak lawa chuan zanria an bar ve ta vunga chuan lompa engtika nge lian kongi chu palai kan tirang le han ti chuan rola chuan ka hret chialawa in thleng photila arang lama tirve to mai a thain ka hria ni e chungte min hautam na ber poni a naute ho po kan dang re ma ma chu ni ta e kan loi rut ve rup to mai nyang chu ka hu phur na ber chu du thalin kan tek chuak thei don to lo hi ni ber mai a han ti chuan vunga po chuan a han ngai to chianga ni etiro ani khop mai ma se hei tuna nge po kan rol puite fa an le kang dok to mai sia fatha kan chor har deuh don zong ani hi mo ti in anui hak khaka rola po chuan ni etiro ani ngot mai chuti zonga ngai to chuan ma se tlangwa lai nun kan chen ve pa thungalom nu pui nei to chuan thil dik ni thei to hekolet in alo nui sang renga vunga chuan tun trum kan jin zong irem hriat na le pin na zara kan channel ve hle chuan ka hria khatiang tak khan ingai tuana fiang ti po kaloring phangai haulo sin ti in a han fak ve luam boka chuti em ni a shem du khop mai mi min huat na anna sarutuk ka hlau du zok ani khai na sa deuh khan katum deuh ania ma se ngur sang khan min huat len pal ka hlau deuh bok nen nakin loka in loi fin mai don bok si a thadonin ka helo deuh mole ti in an nui don char maya ma se kan na po ader thong man viavin ka hria kan hlotlin em na pakha chu ton ninga khani ber main ka hria mi puile nguri te kha abum nge ve bok em atina ni itan khan a shomi ka ring te sin a han ti chuan vunga chuan thil dang zong song kha chu kapal zam thei maya zun chuak le ek chuak khani ber mai ma se thil ei mial lo chuan ek chuak po azia via ve han ti chuan rolan nu zal tuk chuan pum adom vong fonga midang hriat lo hlana dai kal turat chuaruk dante angai tu in nui zat lo zong a har bok ani zan rei fe thleng an ti dun hu chuan zan lai hun om vela chuan an mu ve ta shama an khuwa an thlen chuan khuwa thim chil to mai an in an thlen chuan anu chuan choi pa chuan a fanu chu alo puwa vunga lo thleng chu alo mu ve le chuan a pi puak na tang chuan a fanu te chu alo tal thlave wata vunga chu lo pan ve trokin vunga chuan a thalngul te chu chuat lai chuan da lokin a fanu chu a han pom ngal wata a fanu hi awangai ve to te lul em chutiang bokin a fanu po hian angai ve kher mai latrong theilo ma se a che je in alan tir thina chutia anin pom phong lai chuan anu chuan taite in tluang em har sarate in tokem ti in alo beve mek boka vunga chuan
har sana san pa kan nei lem lo ve kan tluang khop mai ti in ni deuh tut pa chuan kanu chung puinu tan kamidu tak katong ve ta ni in ka hria a han ti chuan anu chu aron hoi chuak rang hle a chu ti mo awahan lomom don ve enganga ko sange ni ti in zona in zona a zot chun zom hal zata a han ngoi khomong deuh data do thlenga thut pa chuan cho inga em ke ve ngal mai donam ni han ti le te te a anu po chuan a tam mai e ve ngal mai ro ti in an siam rem thoya vunga po chuan chuat laia thudoi chung chuan afanu pom chung chuan cho chu abar ve ngala anu chuan taite engang chung kwa kho sangen ni han ti le chuan kanu mong kai ral fanu ni ati in alo chang thoya le moi chu a thumar zot mai e khai chu tiang lal fanu me te chu ke ni nu fatan chuan an sang lo ni chung bole mani phutok ingai to lo deuh em ni o han ti chuan vunga chuan kon deuh ran chung chuan kanu kadu reng wang pon ni lovin lal fanu me phei chu kalan hai ngai mang lovan ya aman min du thomin sil wang zokin kan hai ve mai chaw ni e kalong ngai tua chiang tok lo deuh to po ani ma na le ma se min hre thiam la nang po lal fanu ni a kapa kha engangin ngai ngai ama khan an nai ngot ngam kher lawang che ti hi karin da ni tuna po hian lal fa pa a mel du amulo te po ni ma na le a han ti chuan anu po chu angoi ve wang fang mai ngoi reng chuan cho chu an ei dun bol mola le moi ri ru ero a haru em mai ma se chu soi chuak lem chuang lova vunga soi kha an mani chung changa phei chuan a dik chi reng ani thangki ma khan aron ngai zong ma sa hau lo ni kha ni e eng po ni te se pu ber hi soi pui phot yang ti in angai tu ta zoka poilal koi ma ga bitir te po chu an kal sotin karlova triau lui pui chu an pel thoya tuna chuan lu seram an lu to phim khur angai ve le to ti po acha lok ve ka wang khan an phim khur khar mai lu seite ti boy hau lo tur le khwapo alat thiang ber zela kal tur chuan a hril boka an kal sot lo pha ve le mai khwa an chuana thui tak tak an thir zela khon hai lo thiang ber zela kalin vunga te khwa thil zol khwa an nai le toinan hria kho chung lo du toka thamwang taka mut an thalhel to le a chumi tlai chuan ral kha tangin an thir le a an pialok tlang dung zal nuam taka kholian tak lo bok thut mai chu an muta muang chang to lo chuan an kal ngal thoi thoya zanria bol ma du chuan an thleng ve ta hiala no pang kholai lo tla te chu han zotin pi hlei moi te in min thil theiam ti in lu sei tong pai tak chuan an han tia no pang ho chuan chutia hrum zial tlangwal lian tha tak takin an han bia chu an hlau nge mai an kim ki hle hloma an soila an la thiam lo le ngal leimoi tin mai chuan an hria leimoi la an hre box si lo awa han boi thlak tak em an chang thailo bok nen angai na hrelo tak chuan an kal le tangota apia deuh hleka nula thingphur ho mek chu pan pheiwatin an kota chuan thingphur chu a keu thaka em le nam ala a kun mek chu a bul loka thom chu hrein a han ding chuaka nula chu a phudor mai lau mel tak chuan a sam nok ne ka tang chuan aron en khiavin rum zial hlir mai mi pangangot loading thap chu a ma chonta an hruai tu pa ber chuan a thiam tok chuan hleimoi te in a han zot lia chu nula chu ngoi wangwanga a khoi lai emo chu mel hrek hreka chuta hnung zawk ami chuan kap rum vunga aron ti chuan chu nula chu har khoi mai u vunga te in an zot ani ngei don ti in vunga te in chu a ko muta an ni ho po chu nula in a ko mudalam pan chuan an kal ve ta hala
chumi zan lala chuan leimoi chuan puka phlen hnela chuan vakalin kapa zanin chu lalin ikai main kanu nen min ron tlo lok te khai tai tia alo thleng ve chia a han ti chuan puka plina chuan chiang deuh taka leimoi mel pa chuan ole kan lo pheng hal don ya a han ti chuan leimoi po chu rang takin a chhuak le hala lai orata in lam pan chuan a kal le hala chuta doru mate awashil le a anni ho po chu an ron kal ngal zung zunga eng thil ngan ta ti la a thoi thampon an la hre hau bok si lo an lo ku salo hoi vel mai mai hlomani rola le vunga chu khum aya an thu don ran mai an pu te ber an lo thlen ta ka chuan thut na te an han rem fela puka blia chu tapma tak chuan thuvungin tu ina chuan a thu ber te chu soi ngai revin alang chiang le a ani na taka chuan thupui hlapuya tak tak chuan adam chung chuan tapkom chu a thut na tur ani tlatani chuta eng thil ngani ta zanin hian eng mala kan hrelo kan ron ar ko chhuawe pop mai nia tunge min han kam thotang a han ti chuan vonga chu aron ding chhuaka ni e hetiang te puipo kaloring ri rawa ma se hei kanuin soitlan ngal a thaina hriani che kang chu mo heti hi kan nita kan soi mai an yang chu mong kai kholama kan vajina lom pan en hen chu ta chuan kalung dum deuh mai kawat tong ve hlok mai a chu chu chung puinu loi ve to roi mai loi ve to ro min ti chen bok nen kan va beve mai donam ni kalau ti dewa ama chu lal fanu ni in ngur sang puini e chu bak zong in thu thu ne ti in a thu tang hala an ngoi thap hloma chu ta pokap dina chuan chu kan kal khom chan po kan the chiang tlang tu rangai la han sei ve teu khaya han ti chuan doru ma chu ron ding chuak watin ole chu kan fa pain du zong te alo nei ve to ni chu avalom om ngai ve o ke zong ka phur khop mai zanin po hian soitlang hal mayang in ti point ke poiti na ka nei hau lo mai ka ti a han ti chuan leimoi chu ron ding chuak ve in ni e tai te bula po kalo soi nual to ke ni nu fata zong a sang lo de lo mo kan phak lo le kan phu lo pui hi kan kheranga lungbang sut ang hlo aniang ti te po ka hlau thong hle mai han ti chuan midang te po chuan an ron soi nak nak lama chuta puka plian chu ron ding chuakin eng po ni se tai te ral fanu chuan adu ve reng reng siam ni a han ti chuan rola zok chuan adu lutuk wang zok ani alo ti wata puka plian chuan a tha ni chu tiang te ni ngat chuan kan leng photanga a mei chia po in palai tir a hne lo ni in angai theya chu wang chuan kan tu pa in adu ve thlat box si chuan thei top kan chhuak phot tur ani chuta milo narta ni po in choi belna a ombik hleine mole a han ti chuan an ri ho dar tara palai tir tu chuan an rel thuta a hun ero zandanga la rel thatla an ti le te zoka bangmai chuan salu akhatlak maya chu in ngai chu nula in a ko mu ngai khan in an thria kongka chuan han dak lutin vunga te na ni em an han te dek deka leimoi mun phiat lai chu ron hoi chuakin rum zel hir mai mela han mu chuan a han bi chiang le dewa e khai kham lian lang ni te lo chu lo lu teu khai ti in poi tong nal zai chuan alo chhona anni ho po chu lut ve thoin an han thu fela eng titia heng lai vela te in lo lan tak te lo ni eng poi pange om ta zok tina han zot le thoya kham li la chuan poi pang chu ani chielawa inu kha a chaw raw ve to hleng maya I uin eng poni se an om na te hlabok nen zuk ko phot mai teu atini chu ti in alo chang thoya le moi chuan oho ho awa han zelo ve o kanu chu kawa han ngai tak emo ti in apuan mor chona mai hup ta wang phang mai le ni e
tuna chuan a khumbet ani ve to maya chuwang chuan eng chen nge a dai don ti hriat ani silova chuwang chuan kanon kal roi ni hi khamli na chuan lo tila in amit tui chu suhul te te in chaw don boxi khonge in wa han fel tak em ti in an zubel chu aron chhop hlanghal thoya an ni po chuan lokil thoin an chhol hal adom sak chun lom kher mai chutia chu khan pa chuan in chung ta chu an han khle kwal vela an rin dan ngot zong ani lo kher mai an changtlung em maya wong hi engang tak mi ngen yang mo atlang wal chian ma set khan an khua an chu san din an ria an ni ho phe hi chu wong ain an naw zok vek bok nen an chiang che lo deu ni pasal tha tak zong ani nge yang ti chu an bang maya salu tam dana khan a hriat ngal maya khatiang taka salu tam kha khoi khuama an lam ngai hau lo pimoi khonge wong hi tin an han zota aram kal mai mai ni khambo alo ho ve trep tong tin an lo changa chuti pa chuan mi khwal an nei bok nen zandia bol ma tul aji zandia bol ma atulin a ria a bol ngal ta zong zonga chutia boy hle lai chuan wonga fanu mu po lo tho vein aron kal chuak ve tek tera an ni ho chuan wonga hian nu pui anei amun re nge pimoi fa jok niang le tin an lo en thapa chuti lai vek chuan wonga po chu ron hongin luka chuan athil hon a han ngadi dot thom po an threloma in chung alo lu chuan rum zel mi khwal lo thu trai chu a han bi kwalin a mel hriatero an ni chelova anu chu a han mel zawa a fanuin alo ban mek chu han pom nolin do thenga chuan a han thua anu chuan hei kan kholama tangin an lo kala kanu a thawak lawa minon kawan hi alo ting hal zung zunga ani mo tuna ka pi chu eng tiang chenge om a han ti chuan ani na dik tak chu an hril taloma chutia anin biak zok nu chuan wonga chuan sakhi karon hona kawa pualok nge a han ti chuan an ni ho chuan khonge kan lo puyang che ti in an ron zui chuak ve ta hala zanria bar ma chuan an chung ta chu ko khomin leimoi nu ana hle ti te in chilin atuk maya jin chho an tum thu te soin rola bok chuan ke man ka zuang che ti in alo silwata wonga pa te ho po chuan ke point ka zuyang che an lo ti ve boka wonga te zok chuan midang chu an lo nar zok ma tuna a thi ti thulam la pon nilova an na thu hlani chawa chuwang chuan khol kar hla azong hanin zui chiam po a buai thlak na chen a omania dongin kan hole mai thailo poni mai thei chuwang chuan min thathiam zok deu an ti chuan midang te po chuan ani te take ati in hu thang le rola chuan an zui don ta thawani rola chuan a chung te bula chuan farzol khon la mel tha lian kong chu palai tir mai adu thote a soi chuan an lo trom pui hle a ma se chu thia wonga te khot chak kaltur azui vele don wang chuan an lo boi deuh dona ma se palai ro chu tir tho ni se chuti main an lo rem hal mai po chu an ring chuang lova chuwang chuan wonga te rola kal ve ngal turin an palai tur te po chu an hriat tir ta a an mi khwal te chu wonga te thian dun chuan zolbuk an loi pui ve ta zolbuka chuan patling ho deuh chau chu an lo oma an ni ho chuan wonga te chanchin chu an lo hre thoi ve to hloma an chanchin chiang zok an zo chuan wonga chuan a hril chiang ve to hloma an mani ron ko tu te chu an poi tong thiamangang chuan han be ve in an nui tlang le dar ta thina an hlim ta phian soka chutia an hlim dar ta lai chuan tlangwa lo nularim po an lo ho ve to hloma khwal thang ron ho chuan e khai poi ngom kha kho mi khwal kan nei ni mo zanin chu kan buan don lom ni ti in aron pau lung lunga wonga chuan chuti te ne ka ron ti chu alo lak nat pui ve dewa ngoi te khwal thang
poi ngum khak nge poi ngum nge khak ingum ti pok kan en chin don em diang kan mi khwal ta chu te taka deuh so chu ati chi ber don em ni a han ti chuan tlangwal ho thom lai lai po are dak mai thang chua pa meu aron tong taka chuan tu ma tong ngam anom ta meu lo ma se khwal thanga chuan khwal bon zong kan nei zialom an ni poi mai mai le ngal engwanga buan phal lo nge moi ni le ti in aron changa wanga chuan poi mai mai an ni ka thelo poi an ni chu zong chu ni an ti chuan khwal thangala diau du bi khak lo chu ti taka mi lo khak chu ni tu mu pui mi lova mani to ka thang chua in chal rengot le ngal an ti chuan wanga churum hatin ole a thalom ke po hi po thi sen kai kania poi buan i chak boka zanin chu kami khwal ti ai ka odone ti in a pen chuak da thau thau mai khwal thangala chu lo chuak mai lo chuan a thut na ngai la ala thu renga patling le walu pa me poin anin rol ngam to lo tuna chuan thang chua pa meu athin awaw ni tlat to si wunga chuan lo chuak ta che poi omzia ka lo enti rang chati in a han awa chudi taka tlangwa le patling ho ma mol pho taka han om chu athin rimin atum lo dovin alo tung thui deuh hlekani e mi pa indi ve tan meu chuan chu tiang taka in noi siana tu tuar zo bi khek lo le muang chang chuan aron pen chuak veta khwal thanga chu apalianin wunga tiat don ani ve tho wang chuan voi tam a erzia alo lan tir fo to wang chuan wunga poin a top thlen chu adu hial to thin renga tuna chuan hunrem chang tak amuta hlau bok nen nam anga in musit na achak suak chuan ama po amel tel tata wangin ado theinain atlin talawani ananin din chila ananin ko chia chule thoman chhur ta hul mai khol thanga tantu po engamo za chu an om ve boka chu tale walu pa chuan tan ra ule a han ti tuar tha ka chuan an tang dun phat mai wunga chuan tun tum chu mol phauti ra tum boka ami buan to zong zonga a tha chuan a salber ani helome chutia tang le tang ananin be chule wunga chuan voi le khata a phoi kangin a han vorlop maya chuat lai chuan atla thum tok mai thom po a than ro e chutia khwal thanga khatia khwal thanga tong te kha akipa koin tha thiam ve chelo ma se an chung chang an soi ti te khwal thanga chuan tong kam na lo takin abia ni in an thave boka an aya wunga chu ading nei ti po an thave tlat mai chuta khwal thanga po ron tho chuak vele in chuti taka atha zong zong a chua chong po wungan ne so taka avor mai chu mak ati in nasare zol zoka tanangai ti in ariru siam sau sawa anhanin pomle ta ka chuan mi pui thom po are duk mai mu chian lo hlawin thom po an chu hlei the meu to lo alo eruk em thin khan tuna hian atimol phodon em ni mani to ka an wang khwa alo in te chungnung ve veu to khania ron pem thar mai maya po poidul khak fa pa mai le ngalin awar mol phuang mo chu tiang chu ka thlen tir ho lawang ti in a in petu na sa hle mai hetianga bi pui ma in be hi adu ho lo chungin a som lu ta wang be kani chu wang chuan awar nge tu nei rangot pai ti chu angai tu na ni a in fui na ni a chu ta le anan tang ta tak le khale chen a poi a soila a thia thau lo a chiat na lo zong ve ngar rang tu chu hunrem chang bo pel ho lo vor hle atum ru tata thei in ti ve khonge han tang tak te se wunga chuan la thlem le chai chau po atum to lo a han nuk dor ma chuta aron nai lai tak chu ne so em mai hian a han choi la pa bobel deng to ta vor atum chu analu tuk donin a hredewa banglam hoi chuan avor tang heng maya banga deng por papa a phuar na ho chu a chat tuar hlom mai tlema thumbo kai soi bang po atlang lo chau chu ni e
ek tuara chuata taridot chung chuan a thian te ho chuan rang takin an lo bor ngal haka a hnang na sain a hmela duk tluk mai wanga chuan ngai sak zui ho lo chuan a thut na lam a pan san mi maya chuta an bor lai reng chu rei fen hua chuan a ran thot chuak le the shama maseni khuwa a shemu mal lo kher mai chuta pa ho po an trin ta sap sapa balu pa chuan ole zanin za chu kan du ain kan bo ruak adang lam hle ri eng pon ise kho khat le tol khata cheng ho hi chu in tha thiam tlang sham te u khai ti in a zai zap takin aron tong chuak ta khol thanga chu a har mu mal lo em wang chuan a thian te chuan an in lama an zone hota a atu ka chuan ma ta ka tuk thuan chu barin anin chu sukin andawa an jin chuak tanta a puka blen te chung ko le pudo ruma te le midang dang te chuan an ron tlo hloma an ran te po an lo en kol sak do ni man mo lu tuk lo chuan an kal sela ni tam tak kal tur an ni wang chuan an kal man mo du ran lem lova wong le rola chuan reng chungi chu anin puak chok thina anila kal ngai lo na kala ni bok nen mu du le mu tur anga in alim thei em mai le ngal anuam ti ber mai ani hial o masin le moila mani kholam pan ani mai baka anu mangai le dot taka pom selian tu hau phal ngai lo tu motor ani boka alim na sangin a phei khai jang le a mase ahun topa abula om tur chuan ani mel to wang ero chuan a thin lung angui ngei mai afa pa du dan chu azom pu ngai box si nen anu bula om theilawa om te chu ain thiam lovin afa pa lo zi te kha ain chir lek lek mai mase mangai na hian nulam a hoilova malam apan zel zong ani hi mo ama ngai po hi alo upanga dot tak le thalhel em a nu le nu tra te po then huam ko pazu azu hian ama a hian afa te ala thang zok don ti po a re thiam ve tho mai chutiang ani an kal nu chuan farzol kho an lu ta shama an thlenin thin an han lu drup mai chu khoi lin le anu chuan an lo ngai sak hle a abik takin reng chungi chu an lom nge mai khoi lin chuan puak pa chuan khonge ko do te kan thil venga ti in a chuak ngal thoya do phunga te in han loi chuan zanria an lo bar meka khoi lin ron lut nol chu lo chhon watin kha tunau te nge puak ni tin do phunga chuan a lo be wata nui har pa chuan ka fa mole a han ti ve boka chuta ko wunga fa mole a han ti chuan an chung chuan an ron hoi phok le a chu an lo kal tin em di rang takin an lo te ngal thoya oni e an ron chung kal ni hi midang pon an ron zui hloma rum zial po an tel a han ti chuan enge thilom zia ti in an ben khon hle a thu chiang tak chu ka hre chi lo na in ko wunga pi adam lo na hle a rum zial ten an zu kawani mele a han ti chuan anin en thap hloma do phunga chuan chu te chu ka zui ve lo te chuan a han ti chuan apa po chuan ni e zui ve ngai chu angai ni chu alo ti ve boka an zan ri bar kham vela chuan khoi len len chuan anin zui thata dun na in chung an lu chuan an ni ho po chuan zan ri an lo pe ve trep to a thian ho an hanin mukhom chat chong an pui thial kher mai rola plai tur te po chu an han sil seloma an ni ho chu cham ri tur le an palai zo an kholama kirle mai tur an ni thu chu han suya enga tinge heta in bor khom vek ne kan in lama te po ron kal then tor lom le a han ti chuan wonga po chu ni khop mai ma se zan khat chau chu kan han ti boy chak ve de mole han ti chuan pi ro dole chuan min ti boy reng lo kan ti ve thei chuan hi ti in alo chang ve wata zam re te an bar nu chuan do phungan alo thot lok to tho wang chuan lian kong rim tur chuan an palai te chu an chuak ve ta hala wonga te ho po chu nula run sang kai ai chuan zolbuk loi an du zok na wang chuan
an poi thian ten an chuan zol buk lam chu an pan ta hloma zol buk ngak patling ho te po chuan an khwal poi te ho chu an kho chan chin te vunga zara an zo thein poi tong thiam la anom ombi kheksu an limpui nge mai an ni pa ho chuan lu se tong an zir tira an nim poi tong an zir tir boka nuam an thi tlang kher mai nulari mai chuan an hlok tlang zok te ome an ni khwa chuan poi buan chuan tum lem lova vunga te khwa poi buan aya vunga din chan chung chang te chu rola chuan a soi bor bora an ngai thlangunin chutia poi an musit ngot chu an du ve chialo an nge yang khwal buan nei lo chuan an mutlang ta dial dial lama atuk zinga chuan mata ka hoin an palai te thu kho chang chu an the chak to hlea in an va then chuan an ni ho po an lo tho vek to a do phunga chuan tukin lam chu kan in lama kan poi thian te hian ron e ve thung te se mun khata song a hau tak e mai han ti chuan an yal du ta bik lova chutia do phungan a hruai chho nu chuan vunga chuan ka pathiau ni zan in nula rim chu ngei an a han ti chuan pathiawa chuan alu thak khet sut sut chung chuan kha ke ka be si ai ten min lo chang tha riau mai be se na min nei ti riau mai ka ti ma se thui tak an soi theilawa nak tuk lama beng tharangai chang le turin min thla ani ber khamo a han ti chuan rola chuan abalom omve nangni kan khom mui pui pu te me chuan in soi min ngai tura chuan ka ngai de ke chu ka hadam viau mai alo te ve boka ma ta ka tuk thuan chu barin soilo khawlo chuan do phunga po aron in tram chok put maya vunga chuan oho khoila mange i chai chodo na han ti chuan khoi dang lo ve kho chak lama ka hanjin kho thong mai mai tiang tin anui var vara vunga chuan oho na tul dang in nga om ve len tun tum chu min zui lo mala ka vui ngam hau lo sin a han ti chuan e khaya i boina chu ka boina ni ka ti to kha a han ti ta ka chuan ngial ngai na om ta hek lo le man mo vut fut lo chuan an chuak ta dam dam hloma ole kha zong kha tun tumata na kan ron da the te chu ani le ta e